masai in zawhna si bai ka buk le vekat seu he vo in chu ama chang dei to ka lo soi question and answer ka lo ti ang ka ti kha he vo ina lo ti ka lo tuma I kema video lo upload to atanga comment section a question zawhna lo chin ang chi kha kan la chhuah ka atam ang reng khop maya zawhna kha ka video zongzong ka upload to zongzong achang khanin ka ena rin ayin alo tam ang ringa ma se I voina tan chuanin zawhna sawm panga karon la chhuah ka I atam hanti a khanin zawhna in angkha nual buka khangkha I zawhna tam tak chhanna kha I a in andona wangin tikhanin karon la chhuak mop kha ani a I zawhna min lo zot tu te zongzong le ka video min lo clear min lo ngai hlut saka comment lama khatia anga zawhna min lo zot tu zongzong te chunga khanin ama sa in lom thu kan soi ma sa a I zawhna han chan ngal mop ai khanin introduction ang reng deu kan ron nei ma sa anga kema chanchin shelo tam tak te khan omanga I interview chen khata chuanin le video ka upload to a po khanin ka soi nual to a mase kan ron soi chale shim anga abul chan nan I lan mangai zwali kani a Zualbawihi ti in min kau china chuan kanu le pa te hi an ladama kapahila roza maral te ani a kanu himal som twangi ani a naw mi pa pani kaneya ke hi ka upa bera me che chun kani bok ani chuanin zawhna a kan lut ngal mo panga I eta ya zawhna kan lak chhuah chuan mizo idol itel kum engthleng nge I thlen ti hi ani a mizo idol hi sangni som pakhat khan katela chuanin top 5 thleng ka thlenga chuan sangni som pakhata idol how te kha kan la sha angem o I keimani becha khanin mizo idol chu lal thu tha a kha ani a chuan pani na chu lal biak muana kan chan pa bo lal ta kha ani a chuan pathum na hi juditi le lal eng varisina te mami kan ti kha anni a chuan palina an om lova ke kha panga na kan ta ani kha ka mizo idol ka tel kum chu sangni som pakhat ani chu chuanin adot le a hian I zai chan kum ti ani a ka zai chan kum ta ka hi I ka shat thei china chuanin sangni pariat khan Mount Carmel School ka lu la yin kan principal hianin devotion a min zai ti ra chu ta chuanin I mi pui ma a chu mi pui tam tham Carmela ka lulai ka chuan student ka kan tam shima mi pui tam thamanga ka zai chwa ma sakber angkha ni in ka sha asang hi parya ta chuanin devotion ka zai nuwa dikhanin advanced Christmas kan mana dikhanin ka zaya ka zai chan ani meita a I ka tet lai tak anga chuan ka zai ngai lo recitation hi ka sei zok thina ni chumo chuanin I mi pui tam thama ka zai tak chu sangni pariat kha ni in ka sha chuan tuna khoi ve nga nge in om antia tuna hianin bawk ko na kan omani tikhan toi te in chang mayang ka soi do tur chu atam china ma se ka soi tam lu tuk chuan in lo ni gang ti kha lo om ve ani in pa in eng na nge a tho ti hi atam em maya komena khan kan pa chuanin consultancy firm te na yin construction lampang athokani khan akim mayang chumo chuanin adota hianin zawhna tam le em mai chu in pa nen in tondan an hei zawhna atam lut tukani ka vlog anga te ka music video anga te po khanin komena khanin zawhna atam lutuka kan pa nen hianin kanin tondan kanin mu ma sak ber na chu
skula athok thina bawk na Don Bosco athok thina chuta chuanin I idol zone nu de ani chumo zai turin min soma chuanin chuta chuanin chu kan voi khat in huna ani a chuan chuta zai tura min som a chuta kanin mu chu kanin mu masak ber na le kanin ton masak ber dan chu ani deu ber mai chuanin na dot le a chuan album siamzat anon tia album hi pathum ka release mana chuanin album pathum ka release to a chuan mizo la pa ngai pahni le halkha laila kanti mai angchi kha pakhat ani a I pathian zara kandam ani chuanin pathian la lang gospel la lang tepo kanla titura ngaila I adam te han hau photila kanla zai thei zel te ani chuanin pathian zara kandam chuan kanla ti chawle zel tura ngaila tan album siamzara chuanin pathum ani chu chuan zai ni lo enge I tui zong ti hi a om le a zai ni lo chu eng tuina tam tak kanaya I enge mo hi ka ti ve thei deuh du a entirnan hey Chinese checker khelte kan panen poyan draft board te kan khel na sa a draft board Chinese checker te carom board ti te chuan khawngaih te khanwa am ka ti a I midang ina anti chuanin ka ti pui ve ngal vek the ani chu chuan eile in thleng po ya anwam ka ti a I zai ni lo chu nuam ti tok tur chuanin ka ti ve thei deuh dia thiam em si lo hian chung chu katui em ani chuan milo anexa hianin mizo hlange sa plasak nuam iti ti aron om le a mizo hla nge hi chuanin ka lung ati lenga asak nuam sak anuam po kati a le lama sap chong te chu sa phla te chu kan mother tongue ani lo wangin lo lam swal te mo lam dan shang alo om ve a khanga khanin mizo hla tluka I sak nuam le I lung tileng hi chu a omin ka shelawa mizo hla sak nuam ka ti jok ani adot le a chuan pathian la chuma mi sak itum to anon tia ni tunna hianin gospel la ka sakhi ka upload na sa ma ka sana saboka I ma se pathian la chau hi sak katum lem lawa entirnan achan chu I sapla a khan love song te po ron cover tuna project te po kala nei no la ron cover le zel te katuma I pathian la chau han sak hi chu katum lutuk lawani chu abora ka zir te pon yang entirnan I mizo la pathian la te sapla I love song emo lenglong emo khatia ang te po khalaron sakle zel kala tum ani adot le a chuan kumengzat nge ini chuan le khazir nuam itinga yem izir hun lain anon tia ka kumza thi chu sangkhat zakwa som kwa le ti kapia nga lo nei toin lo chut ve to mai ro chuanin le khazir hi nuam ka ti vak ngai lo tuka ka thiam thei vak lem lawa I le khazir hi nuam ka ti em lo ani ti top mayang chuan in pa khoi khwange in pa in eng na nge tho zai chun zom ila tu mem ti zawhna om boka I kan pa te khwa hi twal bung ani a twal bunga kanole pa te po an la oma chuan ke ni nu pa hi bong ko na kanom ka ti to kha chuan kan pa na tho chuni china khan ka soi to boka zai chun zom ila tu mem an ron ti hi I pathian zara kadam ani phot chuan la ron zai le zela I chol san lawa I la zai chun zom zel katum ani music video
engzat nge isyam to oi music video hi ka siam nem lut tuk to amo engzat nge ka shet siang mai to lo I album khata la sawm pahni a oma album pathum ka siam to ta chu ta tang ringot po chuan I le album ka siam a ka release to nuwa po khanin video tam tak ka siam le to karin dana chuanin alo bera somruk som sari bor ve music video ka nei to ka ring I keima channel a tuna keima YouTube channel a po hian ka upload vek lova channel min lo sponsor tu tena an channel an upload ti a om boka khang ang te ani awang khanin official music video page chu atam to ko tang chu ta ang bor vel chu ni karing aza cha kha kalo chin cha cha to lova I chu ta ang somruk som sari bor vel chu ani ka ring eng award tinge I don to ti oma anu nung be do tu kan lo thleng le to ani hi award hi ka dong venwal to a idol zo te khanin People's Choice Award ti ang te lelti award te Mizo Rimoy Award MZE nan buat site ti te award hi ka dong venwal to a engza chang nge ka chang lu tuk to lova lelti award ate po khanin pali panga vel ka dong to a I chuanin Mizo Rimoy Award chuanin best female artist te kha kalau dong ve to boka tiang vel chu ni chu ka ngai lu me ma ka award don hi I chu tuna ka ri ro lo om mai ka chat the mai o People's Choice Award te po I Young Writers Association hawin min pe at yang khanin ka dong ve dia tu ni chu pathian zara le ka zai min lo ngai hlut sak tu te zara mo ato bera chuan ato ber kan lo thleng le ta der mai enge I project masale ber antia tuna hianin ma chopi ka nga ang reng khop maya I ma se kan puitin theidon nge don lo chu ka shelawa I ni china ka soile soi nu sa phla lo cover le te kan tuma te ma la lui ve de lek mi ina an ngai hlutur angte laron ti le ka tuma chu ba ka I zailama enge min boy pui char chin tu idol achang to amin boy pui char chin tu te le I zai mi ka ngai san em te kha mai chana han bia ka khatia anga I enge han in mu puya han in kom pui te kha tuna hianin khang te kha kalari ru ka ni chumo ka soi fia tham cha lo ma chopi kalanga angreng ti khanin ti to mayang I project chu kala nei ve nwala ni chu ber mai na music video te po pathian zar dam chuanin kan la siam le zel tura ka nga ya I khangho kha ni ri phot mai se I chuanin comment lama khanin zona in nei ang te chu min lo zot le zel ula I laron chan le zel te katumanga tunami nakina zona kha ala atam huna mo kalau kwat chwak le anga ti khanin zona le chhanna question and answer hun te kan lo mang le anga I ka video min lo thlirsak chin tu de zong chunga kaloma la subscribe lo te kan lo mani chanin min lo subscribe sak le ula chanin like kha min lo me sak le ke ula mo like kha chanin I notification bell kha kan la met lo ani chuan min lo me sak bokula video ka upload ang te kha ti khanin lo mule zel theyanga I min lo thlirsak chin tu te zong chunga kaloma ka zai te min lo ngai lut saka ka vlog te min lo thlirsak chin tu te zong chunga kaloma I min lo ensak le zel turin ka sawm bok che u ni in zawain bye bye le vek ule